Tiêm video em. Hey zip rod kong an siam hi heti hi nia. Hey apan dan. Hey tiana khok vek thaya. Ting ta chuan kum khat po dai don lo ti hriata. Veng pa ho kan lunga oi lawa. Hey ti hiana kho vek thaya ni. Hey. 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 Ti hi nia. Khóc to lắm á, azan thắc. Le hay tu kin singa video viral thing do khuwa an oma kong siam chung chang vela ti chuan kai hi helai kong siam na veng welfare secretary hi kan dia chuan kong chia tin tu kin singa an viral chiama hay tu an kong siam chunia ti hian tha em mai ni hey thil hriat chen lo oma wangin e kan han phun hluaya a viral vel po kha kan du dan helai welfare in kan du dan le kan ngai dan po ni lova mi pakhat kutlai thilti wangani ti hakan soi du ati chuan hai kan welfare president chairman om poka ti chuan kong hi hai tukin sia kan kholai chu hei ni ta ni ti chuan atir tu ani dan tur dik taka chuan helai chenvel helai chenvel tur hi ni ta ti hian ti chuanin helai hi helam pangzong hi a metal bak kong pui hauna ta na helam pang hawi chu kong pui hauna ta na anti kha ani ta ni kong pui area hauna ta na an min metal sak ve me thanem ngai na zara min metal sak kha ani a ti so tu kin sia video viral kha welfare thilti nilovin mi pakhat kutlai thilti ani ti kha kan soi non le du boka ti chuan an metal sim po hi a chiat na like ani welfare chuan kan hmulawa nya tu kin sia thil hriat sual pal om ve boka thate ti hian kan han la a ti chuanin hemi an metal hi mizo pa inga hriat thiam dan tur chuan achunga hian balu le alcatara kha an cho polanga chumi chu an chung le vek don ni achunga hian hemi an metal chunga hian seal coat an tia chu an ti le vek don ni ti chuan helaya tukin zinga kan kho tur akha metal chin kha tur kha antina panhet lo ko lokte lai khan metal chin turang kha khalai chin vel tur kha ni a chumi a huam chin bak thanem ngai na wanga helai min ti bel sak kongpui area turata na min hum hal sakazo kha alo ban nget thei to lova chem fai chin alo ni to lo wangin chumi chuan anti khok phei ani ta ni chulai chu kan hriat thiam lo lai ani a tukin sia to po video te kan han la a amaro chu hriat thiam lo wangani ti lai kha kan soifia du'a ti chuan kan han hriat fia nuwa chuanin ti hian an metal te pangai a kong pui dung pangai chu a thaem em mai ni ti hian adum hlur me ti hian kan mu pheidan tur chuan ti son adum phei hlura achunga hian si balu le alcatara chuan kha an lati don ni ti hian thaem em mai ni so lama poson anti mek ta boka chu tiang chu ni a ti son tukin zinga ti chuan tukin zinga ten kan kal phei panga ti chuan tukin zinga